Thilmak lawrkhawm episode 11 Hmun mawi le ropui som pakhat na tulip field Netherlands a chuan March thlatop lam atanga April thlatop thlengin tulip pangpar mawi em mai hmuh tur a awm thluah thina Netherlands a hian hmun nga vela heng pangpar mawi tak mai hi hmuh tur a awma khualzin mi te tlawna hmun lar ber chu lis ani a he hmunah hian mitin a hmuh phak chin tulip pangpar rong chi hrang hrang te chu awmze nei takin a parvul chuk mai ani a mawiin en a hadam hle ani somna tunnel of love Ukraine rama Kleven hmunah chuan hmun mawi danglam tak mai en tur a awma chu hmun chu tunnel of love tin a hming an phua ani he hmun hi rel kong ani a km nga vela sei ani amaro chu he rel konga hian thing le hnim tro chi te chu tifai lawin ti hian an tro tir maya rel thing phur thin hi ni tin voi thum vela kal thina ti hian rel hian moi tak main zia rang aron siam ta khovela hmun romantic berpola an ngaya khualzin mi po hip na sa in ngai zong ta tan phei chuan hmun du thu sama moi ani anti pakwana saladi uni Bolivia rama chuan Daniel Campos province hmun Potasia chuan khovela salt flat lian ber anti hmun oma salt flat hi dil kang to thalera hmun om tui chu tui huwa changjawin chikhang kalsanin hmun zo zaw deuh mai hi chikhang chuan a siam ta thin ani chalar de uni hi hetiang chi in a siam hmun lian ber ania aropui em ya he hmuna hian chiang takin kan thla alang theya khovela pathian dar thlang siam lian ber ani anti a hmun hi alian hle meya km sing khat zanga somriat pani bial zeta zawania khwalzin te point helai hmun hi an tlona sa hle ani pariat na yeling yun jangjie chi avatar movie kha kan ende ovek to me kha movie a hmun ropui tak mai tlang tung et ut lian pui sang tak kha he yeling yun hmuna jangjie chi china hmun atanga an lo siam ani a helai hmuna hian hetiang tlang sang deuh tung lian tak hi sang thum chuang ading fer fur mai ni khwalzin mi te hi ple a hetia tlang hmun in siam dan hi hriat a har ang renga helai hmuna hian thil moi tak dil te puk te po somli ve lai oma khwanu siam le do ro pui tak te po hmu tur omani he hmun hi mi pui tlo thei turin na sa takin an siama ropui te hetiang tlang chhona tur te hian an siama mi pui a hi pin tlo tu an tam thei hle ani Pasarina Mendenhall Ice Caves Alaska chimlama chuan Mendenhall Valley oma he vuram zau tak maya hian hmun nuam le ropui tak mai Mendenhall Glacier chu oma he vur hmun hi km somni pakhat vel zeta zawani a chunga hian Mendenhall Ice Caves anti chu omani he vur puk hi kumsang thum chung vela vur tui zelina asiamani a he puk chung hi amoi em maya apol phut maya apuk chung lama hian tuiluang nal tak heng tuiluang te vura a chandan zong te hi a en thei vek mai ani amun kalero a hau tak khop maya thui fe mei vuram hau tak deuh paltlang angaya amaro chu amun han thlen meu chuan akong hau tak zia kan the ngila kan tam song zele anti ani parukna bamboo forest Japan Kyoto basin Japan rama chuan Sangano bamboo forest mauram hnuai auma he hmun hi a hming ang hian mau hlirina khata he ram hnuai hi km som paru vel zeta zawani a hmun hi amoi em maya Japan rama mihring siam chop nilawa chuan hmun moi berte zinga mi ani anti he hmun hi amoi na mai pialama ri a siam chua hi a hadam em a meditation ril ruin sor binga ngoi renga mai mitchin wanga thlin a ri a siam chua hadam em chu alarna pakhat ani ve tlat mai ani Japan Ministry of Environment point helai hmun hi Japan rama ri hadam zazi nga chiar telani helai bamboo forest in ari a siam hi tlem te karonda anga mai mitchingin lo ngai thavela ati hadam chem lo chin ve te le pangana Wisteria flower tunnel Japan rama tho hian
kitak yoshu hmuna chuan kawachi fuju garden a awm a he hmun hi April le May in kara kal chuan wisteria pangpar chi khat mawi em hi avul chek chu ka heng pangpar hi azam chi ani awangin mawi taka azam na turan siama tanal langin mawi takin an siam ani zinmi te hip em maya heng wisteria pangpar hi rong chi sang za som nga vel zet an zam tira April thatop lam le May thatir lama chuan wisteria festival an siam thina a parvulai tak ani boka khwalzin sangtel te meu an kal khom thin ani talina hong hi honey rice terrace hong hi honey rice terrace hi leilet zau em mai ei karmak ta duai khat zeta zau ai lau tlang atanga Hong Kong lui Yunnan China hmun ami ani a China rama mi then khatin lo an nei dan ani a kumsang khat zan hi ve lai tang to khan heti hian an lo ti thina helai hong hi honey hmun bi ka hian ni alo chhuah chi hian helai hmuna hian rong chi sang in an leila thi alo lang thina a sente a hringte a dum lam deuhte alo langa a mawi thin hle maya chumi wang chuan helai hmun hi khowela leilet mawi ber pol ani anti pathumna canola flower fields China ram lau ping hmuna chuan February atanga March vela chuan canola pangpar chikhat eng mawi tak mai chu mitin a hmu phak chin tok a eng parvul chuk maya he hmun hi a mawi em maya khowela hmun mawi ber pola an chal hial ani February atanga March thla velai hian helai zo zau em mai metar makta duai za som thum pathum bial vel zeta zawa chuan heng canola pangpar eng hian a khu chuk mai ni mitam takin an tloa helai hmuna tlo thei tur po hian rel te po kalani China ramte izin chuan i tlo ve nge i don nia pahni na Cano crystales Colombia hmun pakhat Serrania de la Macarena National Park a chuan lui danglam tak mai mawi em mai Cano crystales lui a oma he lui hi khowela lui mawi berani anti he lui a hian rong sang panga a pol te a eng te sen te le a dum pol te a in pol nok maya he lui hi chimbal tui liquid rainbow ante anti bokani he hmun hi tharuk chung vel chu lui pa ngai ang ve tho ani a amaro chu June atanga December thatir vel a ero chuan he lui hian azia aron chuwa thina khowela lui mawi berni turin rong sang in aron in chei thin ani he lui hetia arong aron in thlak theina chan pakhat hi patek chikhat vel atanga in siam emo anti thina ma se an han chui chian chuan tuya to chi hnim chikhat Macarenia clavegeria anti aloni a heng hnim te hian sikle sadu dan bik takan neya tuipo alum le avo dan po andu tui hle ani chumi hun chu June le December thatira hian he Cano crystales luya hian aloni chi thina wangin ti hian rong sang mawi takin aron chuak thin ani pakhatna Hanson Dong Cave Vietnama Quang Binh hmuna chuan Phongna Kebang National Park a awm a chumi chhungah chuan khowela puk lian ber Hangson Dong puk a awm ani he puk hi kummak ta duai zali atanga zali somnga vel dei tua in siam ani a he puk hi azau em maya km nga vel azau ni in asang lai te chu fit zaruk somnga vel asang te ani he puk hi alian boka New Year khopui block pakhat pumpui chu alenge anti ani he puk ropui le na chan chu ama in boruak sikle sa te anei rang thlapa he puk a hian chhum te thlengin ama in ain siam thin ani kumsa kha zakwa somkwa khan he khuami hokant ramwa nuam te tak mai chuan he national park a hian thingte la in aram wak thina ta chuan lui luang ri te a hria a awa bi chiana awa zon chuan puk lian deuh mai a chhunga chhumte lui omte awa mu chuak ta a te chuan ni danga ta na en chiana tin a hole phota ma se om na lai a mu chuak zo le talo ani kumsang ni pariata chuan hokhan ta tho hian a mu chuak le tarawa ti chuan British Cave Association te chuan kumsang ni pakwa khan a voi khatnan an fang chuak ta a kumsang ni som pathuma mi puinol pui tlo thein an siam ta ani he pu khi a ro pui em maya tlo tu po anga a tlo tum po an tam hle ani amaro chu he pu khi tlo ve cha ka ni chuan i do thei viau angai dona
itlo waiting list ringot po hi kum ni dai aum to ani kum khata sarkarin mi zathum atanga zathum somnga vel permit apethei chawa chuwang chuan helai pu khi itlo ve don chuan arang theiang bera ibuk anga yang lawrkhawm ilo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya